Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Khuavang Chhinchhiah ti hla kha guitar Perhdan kan zir ho lenga hela hi a standard a perdu chuan F in langa anhiama C sanga B flat chuan F7 hi kan hmang tel bawk chuan kepo hi khat ni thum li nga fifth fret a karon buanga chuan C in kan langa anhiama G asanga F chuan C7 hi kan hmang tel bawk tiang kan stramang down down up up down up ti khano isak mel ti moi zual tu be Khuavang Chhinchhiah ei nau bei chuang down down up up down up chunga naw vang nui dun turin o min hlan la yan kanen mangai na din om chu ti khan ta po khan ngày nâu bay chuang ka na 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 ti khan ti han kan strum mai ang hlapum pui chu hlan en karon play lenga olup de ni lo ngai thlale don ya